ngay thatu te chibai le ve kule thingtlang kho pakata chuan tleirol mel thatang mai emai hi a uma emai chuan samsei moi tang mai aneya amit meng te a hnar te apiam phung engkim maya chuan suisel tu lai reng reng hi a lava ama po chuan nala inti in a mel thatna te chu a chuang ema ke hi chuan lal fanu anga oma lal in nuam taka chen hi ka phu hle ni ti ten a soi vo thin ani amai ro chu emai chuan ama chu inga sang viau ma che chung ko thei tak atanga lo piang chuak ani a anu le a unau pa to ya tenen chuan an pathumin le manga sak in tereu te maya chuan an cheng hau ve ni kumhni kalta khan apa chu anina tang chuan akal chuaka chuta tang chuan alo le tareng reng lava akal chua do na po chuan anu pui ne na chuan engma asoi lava athum no tlem te chu ip chunga chuan da lutin ngoi rengin ina tang chuan akal chuaka alo le mai be sein anu pui chuan ni tinin alo clear reng thina ma se lo le ti reng anei ta se lava atoba chuan anu pui po chu abe dong ve ta ni ta ber chu lo kir to lo ma se an tam kho chuana na an be ve tho angai si a ni tina an mamole e turte an nei thena turin na an tho angaya emai no chu jingkara arpo alakwan ma in ma taka atho chuaka aman ruwa mamo turangte alak fel nu in wan lama na thuk turin akala ni bo ala chua ma chuan na dam tak alo thok man do thina ni alo lang san fe do nuwa bo chuan chu lovin na chu a thok chun jom char chara ni lengin ha bo choi lovin ni sa tak mai noya chuan afa te ne na anei tur tho chwa dum chuan rim takin na a thok thin ani a wan thlai te seng an lo hun chuan wan thlai te chu wala in bazar lama chuan awazwar vele thina an chung kwa an dam kho chwa ve the na turatan chuan chutiang ang chuan rim takin na a thok thina a fanau pangju toya chuan a thi ang angin a pui thin lain a fanu omai ero chuan a pui ve ngai reng lova bazar atanga ina a ho vele e rong te bola e rong bol ba chuan thom no ba te a sufaya in le avel te chu a handi fai le thuak boka chutiang ang chuan na a tho ha e ma wang chuan a taksa te chu a chawin a kute chu a thap shep shut mai thina anu fa an ei tur tho chwa ngai mai ba ka chuan a fa pa to ya sikul fi tur te angai to vek angai bok chi chuwang chuan a taksa le a relo chu a ha in arim em ani amai ro chu chutiang khop chuan ha in chaw thin ma che a fa ti ki anga chuan a phun noi ngai reng lova lung oi lo mel po a pu ngai lova a fa ti tan chuan a thei tu ba chwa zel thina a fa pa to ya chuan anu chu khongai na chang a sia in sikula kal ma ti po chuan anu jampui ve chu alo tum tla thina luya tui choi turin jengkar ma taka chuan akala chumi nuwa chuan anu thlai chu turte bazara chuan avathiar pui le thim boka chuti la chuan emai ero chu anin bula chuan thatchhia takin alo thuvel mai maya ani chuan na tho reng atum velova nisa in avun auluk ai te chu a u tang thi te a hlawa thlan tu in a mai le taksa vel te a han bual hu vel tu te chu angai ngam lova chu ba ka anu in thlan tui luang zoi chunga antan ha le rem taka na a thok te po chu khongai na chang po a shelawa ama chau chu a in mangaya ama thana tur chau chu angai tua thina ni anu in engemo changa mun lo phya ve tura a han te po chuan oile kalu awa han na tak kan o min she thiam te mun chu ka phya theilawang ti in chuan lamalo siam thina anu in vo in chau chu huana milo pui ve te a han ti te po chuan lo nia lem lo ma se anu nunga chuan zoi em in lo kala huana po chuan anu chu pui atum ngai chuang lem lova akut nau tang mai te chu an charin an ro zawang ti te a hlawani an chu ina thleng anu in silve tura a han tir chang te po chuan alo phun nuwa zela awa han ni nom tak hetiang ang shom tin reng twar tur hian khuvela hiang kapyang hleinem kaning tu ni nuam se ta kanun man ve ka cha kani
he tiang anga ri thei ta kanun man reng he chu anin to lu tuk ti tin alo phun chiam zela anu chuan ka Fanu do ta me tu ma hian siom tuar tura khovela lo pian chwa hi an du hlei nem ma se kan du thlan na anilawa chuwang chuan e tur te kan ma mo te kan nei the nan kan the tu pat na kan tho atulani ti in thatakin alo shil thina ma se emai chuan chu a she thiam du ngai chuang lawa anu chu ati ta khumbur bur reng zelani anu li anaw to yate na thoka an bua em lai te po chuan in thla shun na po nei mi alavin anin bula thei hai kong hnoya chuan thatche takin alo thu dar mai thina je theina chu a huwa a ma che nuam jok an nei ve theina na anu chu chan puya na tho vela chu atum der si lo thei hai kong hnoya chuan thu in du thu asam thina kulro puile nuam em maya chuan ama chu in chen ti rin korfuan moi tang mai siop manga siam moi em mai te chu a hanin hak tir chin vel thina chia lo ho de chuan ama chu za takin chibai te an lo buka dokan lian em mai chunga e tur tui nai tak chidin riang mai chia lo den atana an lo chop sak ang tin du thu chu a han sam kwal vel thina aswang tuan rama vek chuan ro hlu tam tak omna bin dan zau tak mai te nein chuda chuan rang ka chak man sen lo chu atan chuan a oma poisa le rang ka chak tam tak man sen lo neya athil du biang le theite adwa biang e le in theite eng ma thok lawa mai te chu adu thu sam ber ni in chu tiang dur chuan aswang tuana akom riang mai thina ma se aswang tuana chu atakrama achang thei chi lawani ni kha chu anu chu huana chuan na thok turina kala tlai lama lo ne chuan anu po chu ina chuan lo hong vele tu in e rong te abola chu tila chuan anaw to ya po chuan lekha te ajir zo nu in chuata chuan alo mu hila emai chu abin dan tereu te maya chuan ama te chau chuan a uma abin dana chuan dar thalang hlui do tak mai kumtam tak chula ya lo in kha char do chu a uma chu dar thalang chu chulai muna a na chu are to e mawang chuan a na cha to in a khide phuk to boka emai chu dar thalang ma chuan dingin a mel chu a han en wanga a mai no nem the mai te chu a han chu la re thei ta ka piang tur he kan la wasin mole na tho ngai lawa nuam sa ta kanun man thei ka cha ka poisa dam tak ka tho ha ngai lawa nei ka du ni re thei ta kanun man he ka du to lawa nuam sa ta ka du dan da na kanun he man thei ka cha ka ni ti in du thu asama ma che chu tiang ang chuan du thu han sa ma che be se le te ro eng ma anei chuang lawa dar thalang chuan a thu choi chu alo hria po aring bu khek lawa ma che magdeu main dar thalang chuan mit neya ama chu lo enangin a hria a re lo te a ero chuan chu a re le maya emai chu anoi deu hakha kaswang tuan mai ani don hi atia chumi nuwa chuan laltrin chu ti thimin a khumlam chu apan ta a eng ati thim nuwa chuan dar thalang atang chuan thil eng chep mai hi lo chuakin chu in chung thim dang maya chuan mi tu emo in adu thu sam te chu alo ngai thak sak reng ani ti emai chuan a she reng lawani chumi tu jinga chuan emai chu nidang ang bokin an chung wa chuan a tho har ber ani le ta a han har ve meu chuan anu chu bazar lama a thlai te zwa turin alo kal chuak le dai to anaw to e po chu thom no chetak mai in bel chungin sikul lampanin alo kal ve mek boka emai chu zoi taka han thu chuakin a han zimar vel ar phota chumi nuwa chuan pona chuakin tui avala ti chuan ain bual fai ta ain bual ba te chuan eng ma lung kham nei lo ti hria dang mai in azai vel ar mai boka ain bual zo nuwa chuan in chunga chuan lut le in dar thlang bula chuan avadinga dar thlang chu a om na ngai a chuan lo omin thil dang lam eng ma mo tur om lawa emai chu thing ma siam thu thleng chunga chuan thu in sam khui ala a sam chu a han khui ta voi khat a han khui vele chuan chuada chuan thil engemoni hi aron tlari ral maya emai chuan
eng thil nge muni ngai le ti pa chuan a han kun hnia ma chu thil chu a han chhar ta a han en chuan le chu thil chu eng dang ni lovin rang ka chak alo ni reng maya emai chuan maka tilu thuka asam chu a han khui le ta chu da bo chuan rang ka chak tere te mai tam tak mai chu chwa da chuan arun tla thale ta emai chuan lo thar khom le ngal zelin akuda chuan ada makti takin a en darenga tak tak ani lawang ka chuang to na mai ani don hi tia suin amale ma chu a han in sik vela ma se chu da chuan a chuang to na mai ani lawani ti chu a shita a him em ti chuan rang ka chak alo chwa le be sein asam chu a hang khui non le thina a be se ange chuan rang ka chak te mai tam tak chu asam khui tang chuan arun tla thata zel mai ani emai chuan lim tak le phur emin chung rang ka chak te chu apuana chuan a han rut khoma ti chuan man ho emin bazar lampan chuan akal ta bazar a hlen po chuan ala chul chuang lawa phur tak le man ho emin bazar top lama rang ka chak manga sumdong pa dor na lampan chuan atlan zela mi te chuan chuti tak maya man moa arun tlan dor mai chu makti in an lo en thap loma ma se emai chu a man ho awang chuan we khate po ading lawa rang ka chak manga sumdong dor a han hlen chuan sumdong chuan ama chu lo enin nula eng thil nge dule ti in alo zota emai chuan eng ma soi lovin apuana rang ka chak tam tak a phone chu pa ma chuan a han bun ta chu pa chuan makti in alo ena ti chuan rang ka chak tak ani nge ni lo te alo fin fia ta avai mai chuan rang ka chak dik tak vek ani ti han sha chuan emai nge na chuan poisa tam mai hi rang ka chak mana dan chuan apetani chu tiang a poisa tam chu emai chuan englai ma in ala hungai lawa a phur awang chuan poisa a han don lai te po chuan a ku chu alo khur dar maya sumdong ne na chuan khongai in ip min lo be the em atita sumdong chuan ip chu ron pe in emai chuan ip chunga chuan poisa te chu athun ta anu ha taka ina alo ho dur po chu arilwa chuan alang reng lawa a unau pa to ya ril jang taka a ompo chu angai twa chang lawa ama chau chu alai ngai twa chara ti chuan poisa nen chuan in ti thei tak le chapauri lu tak chung chuan bazara chuan akal kwal vela thumno ama ta tur chau chu aleya tlereuti phekhok te thil engkim mai ama ta tur hlir mai chu ale khola aunau pa le anu chu angai twa chang ve reng lawani anu an unau ta na ni tin ha taka na thok tu le aunau pa toya chu ngai twa chang mi alovin ama e turin sahem min te chu aleya bazara chuan ama chuan a e jamwala athil honde chu anule aunau pa chuan lo muin an lo it ve mayang ti hlawin ina thlen vele chuan thingrema chuan a khum bo ngala ti chuan dar thlang ma chuan dingin ama chu a hanin ena ti chuan sam khui ala sam a khui vele rang ka chakte alok lak le be se chuan asam chu han khui ta ma se tunru ma hi chuan leya chuan engma atla talawa emai chu athin ur ema asam te chu natakin a han khui deu sok soka ma se chu da bo chuan rang ka chak alok la chuang reng lawa thin rim takin sam khui chu chua da chuan a paya ti chuan dar thlang ma chuan ding le in ka thu ha ngai lawa mi hausa tak poisa tam tak nei tu ni ka du ni ri theina hi ka huwa nun nuam taka kadam chung nun hi man ka du ni ti in a han soi le ta dar thlang atang chuan eng tere te mai hi lo chuak le in chu bin dan thim tak maya chuan mi tu emo in ema I du thu sam te chu alo ngai thale reng ani chu min duk jinga chuan ni atlang san hle tu hnuwa chuan emai chu alo tho chuak vele ta chawa anu chu na thok turin alo khal chuak le dai tua anau tu ya bo chu a thum no hlui le chedo tak mai embe jong chuan sikul lampanin alo khal chuak le dai to boka a han har ruwa chuan phur takin pona chuan tui khai turin atlan chuang ngala ti chuan a hanin bua le ta
an bua zo vele chuan a taksa po shu hul man lovin phur em in chunga chuan atlan luta ti chuan thing thu thleng chunga chuan thule in sam khui ala a asam chu a han khui le ta a tunruma po hian alo be se angein asam khui tang chuan rangka chak tam tak mai hi alo chuak le ta a lia chuan atla khom zela emai chuan rangka chak tam tak adu wang chuan asam chu a khui chon jom char chara chuada chuan rangka chak tam tak mai chu alo omle ta cheu maya emai chu a phurin a hlimlu tuka mase angai tuana chuan anu antana rim dakle ha taka na thok thin tu le anau tu ya ril jama sikul kal fo thin chu an lang reng lawa ama chau chu ngai thoi in rangka chak tam tak aneya wanga nuam sataka anun ahman dan tu ringot mai chu angai tuani ti chuan apuana chuan rangka chak te chu rut le in abuak lo nan uluk takin asuya bazar lampan chuan akal chuak le ta a bazara sumdong ne na thlen chuan rangka chak chu sumdong ma chuan han bun le ta rui maya vane na kadunga niminami ai po khan tunjuma mi hi chu atam le chwa do zo kani ti in sumdong ne na chuan in ti thei takin asoya sumdong chuan ni e vane na idong ani nge don hi tia lo suin emai ne na chuan poisa tam mai amani ami ai po tam dai jok chu alo pele ta ni tunjuma phe hi chuan poisa anga to awang chuan ama da tur thom no man dau tak ti aleya chuba ka tlere man dau tak mai ti ale boka phe khok ti chi fang ti adu biang mai chu ale chewa ma se anule aunau ba dan chuan thil pakhat te bo ale sak velawa angai tuana chuan an lang lo reng bokani a thian te arwal pui ho te sikula changa an lo ho han ho te chuan alo nui zat vela sikul kalpu in nakina na le thole tho angai do na ke chuan engma thongai lovin rangka chakle poisa tam tak kane zel do na ni ti ten alo ngai tua vela ina thlen vele chuan poisa tam tak a hon chu a ong pha noya chuan uluk in a thuk ruwa anule awna wa chu a hupur awang chuan poisa ane ni de chu an siang ti a hlawani zana de chuan anule awna wa to yate an murje vele a poisa thuruk de chu phor chuakin ama chau chuan a han chiara nuamati in a hlimpui ema anule awna wa chuan poisa tam tak ane ni ti an siang ti chu hlawviau ma se a chia chang te le thom no man tau tak a hak reng awang te chuan anu chuan alo reng hlel ta a ema hen thili khoya changa ine nge ni ti in azota a ema chuan kanu lo ngai tua boy du chu ka in hlo na changa ka le ni hi alo ti maya ma se anu chuan a thu chei chu awoi chuang lawa a chan chu a fanu emai thatchhia ja chu a shi chiang hle ni ema in thom no thar te ane reng awang chuan anau do e bo chuan poisa ane ni ringin a u ne na chuan phe khok le na thura dil ta a ma se emai chuan nakina thuna chuan alangai ri lo alo ti de muka ma se nakin chu a thleng thei reng lawa a u na wa chu thom no chedang le phe khok chedang nen school akal thina ni ti shireng ma se a thar le sak chu atum reng lawani anu chuan ni tin ha takin nileng na thok ma se emai chuan champui ve po atum lawa a hadam deu nan poisa po chu pek atum chuang lawa anu dan e tu chale sakpo aphal lawa anau to ya rijam taka sikul kal po chu e tur engma ale sak chuang lawa a poisa nei te athil nei engim mai chu ama dan chau chuan a hau bet hlata ama ma asialin adu am em jingot mai ni adu amna chuan top chimpo anei theilawa rangka chak tam tak le poisa tam tak nei to ma se alalung oi chuang lawa nei bel zel ala chaka zana chuan dar thalang ma chuan dingin du thu asama hun engemaw chen hnuah phe chuan du thu asama ni mai to lawa dar thalang ne na chuan thu a pe hi ani ringot to maya rangka chak mai chau ka du to lawa tuna chuan kasam khuya kadil non zel ngai to lo rangka chak ral thei to lo ka du ni kaina hian chhia hlo tam tak
กะทุเปียนงากินเราเสเอ็งมากะติง่ายเราวินนวมเสตะกะกันนุนหิมันกะดูนีอาทิตาจุมินหัวจวนดาร์ทลังจังจวนเอ็งเตระเดไม่เฮียอาเราชวกเลตามีดูเอมุอินทุจอยจิวอาเราง่ายทะเลเรียงอันนี้จุมินดูจิงโบจวนหาเวเลจวนปูนาลานชวกินดุยอาวจอยที่จวนมาจูหันิมบัวเลตาอันบัวจนหัวจวนชูปูอันชูหุลมันลาวาพูดตัวมาวางจวนปินตนาดาร์ทลังนาจวนลานรูดเลงาลาดุนจุมาเพฮิจวนดาร์ทลังเนนะมาเงยินสุยังคานรังกะจักเจ้าเทลาวดนตัวเงยอันเจนวางจวนพูดโดลุตุกาพูดมาวางจวนกุเตจูคูเดวดาร์ดาราติจวนสัมขุยจูลาอินสัมจูหันขุยจันเลตาสัมหันขุยเวเลจวนรังกะจักตัมไม่จูชัวดาจวนสูเฮียนอรุณจูดาไม่จวนสัมจูขุยเจลินรังกะจักตัมดักจูอาลูกลางเบลเจลาไม่จวนสัมโบจูขุยโตจวงลาวาลิมลุตุกวังเลพูดมาวางจวนมาจูหันเวรกวาลเวลามาเซรังกะจักจูอาลูอินเซียมเบลเจลามาอินดุนจุมาดานจวนตกดูกะดูตกดูหันตีโบจวนตกดูตะเรียงลาวารังกะจักจูอาลูเบลเจลาวางจวนไม่ตักซาติโบจูจิมพิลเทโดนตามายาไม่จูมังอังตามันโหดตะกินปูนาจวนนัดลานชัวกาจุดที่ลาจวนมีติโบจวนไม่ได้อินชูงาถมดังล้ำดังไม่เราจูอันเราเชื่อตะวางินอันเราลานโคมาไม่อีปูนาอันเราลานชัวโดนหัวโบจวนรังกะจักจูอาลาอินเซียมเบลเจลาวางจวนอินชูงาโบจวนนั่นเองตัวลาวาปูนาติจวนรนบชัวกเจลินไม่จูอันรนจุยเจลามีแต่จวนมักที่มินอันเราเคลียราจุดที่ลายจวนไม่นู่นหัดกโบจูแล้วห้องเวตุอินอินเวลทิลเลียงจูอรุณโมจวนมักที่มาทิลกันลายแต่จูเลียจวนนัดเขาว่ารังตะกินไม่นั่นละมาจวนลานตาไม่จินเวลเลียงจวนรังกะจักเตจวนอันเราชิมตัวอนุจวนเอ็งทิลเงมวยตีเลยอาทิตาไม่จวนแล้วทงเลยมังอังจงจวนกันอยู่เกมันกะดีลังเงี้ยนเราเท่งตานีรังกะจักรัดเทเราตัวเทเรากะดีละติจวนเปียกิงกับตานีเฮตีอินมังอังลุตุกจับจอยจงจวนอันเนนาจวนเราสวยไม่ทุสวยอันหันเชียจวนมีผู้เราพุ่งคมเฮาที่โบจูมักตีอินอันเมงเจ้าโกมายาไม่นูโบจวนฟันทุสวยหันเชียจวนปุยอตีอินมังอังมารังกะจักเตจูอันเราละปุ่นเบลเจละวางจวนไม่งงเลี้ยงจวนอันเราจิมตัวไม่จูมังอังตัวมากระดูตัวเราตกตัวคงไอตะกินตกเดียร์ชามเตดูนาจวนมีทัดเชตักมันยิ่งมาเชียตักกันเลยตัวไงละวังนากระทกเวตัวงนาแต่มาตะกินกระทกเวเซลตัวงตีนสวยมลาดูรังกะจักลิมปุยชินนูเลอุณาปาไอบัวไงปุยโมเลไงหลุดจูมาติลิมดูเบราไงจูดูนาจวนตานพูริดเลมังอันนั้นนัสตักไหมเข็นตัวอาลานิตามีชะจงเนียอันเสียมชัดตัวทูเตอินเดียมานัสตักอังเงินวางจวนตัวปตัววาจวนรังกะจักโบจูอาลาอินเสียมจุยเจลตัวลาวาอาลาตัวตาจูไม่จูอันนี้ลาวามีจงเตียนอันนี้รังลาจวนไม่ที่กดโจเลอันนี้ชงเวลารังกะจักจงจูทุกเลขตาอาลารัลตาฟิกาอนุจูไม่บุลาจวนหลานเพยินไม่มังอังมาจูฟักวาตาไม่จูลุงเชมินนบังอังไม่นะจับตาหอมมายาเอาไว้ขนาดานไม่จวนทิลตนเตวังจวนทิลเจอชัวทัดักไม่อันในเวตานีไม่จวนรังกะจักเล่บอยซาเตนวมเสตกันนุนเทจงวจูลิมนาเบรอันเนลวานีทีอาเชตาติจวนปินตนาจวนลูตินดาร์ทลังจูอาลาปูนาไปชวกตาดาร์ทลังจังรังกะจักตั้มตักในทุมเลจูดูตัวเรียงลาวาจุมิจานาจวนมาเจวาปินตนามุจูดูลาวานูเลอุณาปาเกียงจวนเรียกเวตามาเซทิลตนเตวังจวนอาลาลาวทงลุตุกามุฮิลเทไม่ลาวานูจวนเราเชติอามินไม่จูกัวจูเลียววา
voi khate ma a haw lawa a an khum hek lawa ma se anu chuan haw mi alo ma se emai chu athil ti te wang chuan a in thiam lovin thil tam tak azir chuak to thawani chumi tu jinga chuan emai chu nidang anglo tak mai in albola khwan mai in ma taka athau chuak ve ta a anu chu alo thau za ren tu boka anu in emai ma taka alo thau ve alo mo chuan mak alo ti ema emai chuan engma azui lawa kil khata bom chu awala a anu ne na kanu irwalin na thok turin kalokal venge atita a anu chu alom ema ti chuan anu fa chuan chume te zwar turin bazar lampan chuan angkal dun ta a emai chu aphun noi lawa anu pui tur chuan shemia lovin phur takin akal vezela bazar an tlen po chuan lereuti thumno te amel reng lawa anthil zo tur zau chu angai tuana chuan a uma anu chu alo pui ve chara tuna chuan anu tan fanu in ngana tlakle thamwan pui tak alo ni ve tareng mai ani an mani lo dor tuma lokal reng te po chu lim taka an mani chu lo chonin an mamo te chu alo pe zung zela anu po chuan a fanu chu an enthin makati in ahlim ema tlailama chuan an thlai laksa te po chu an shal zo ta thuaya emai chuan shal le tur mundang me te chu bom chuan avathiar le ta a aku chuan azon troi maya a thlan te chu a hlazoi zuya a hnung zang te chu ana in aku te po chu ana them chuma ma se a top chuang lawa a phun noi hek lawa lungoi takin ati turanga in anu chu a pui zelani anaw to ya sikula changa alo ho po chuan emai chuan hlim takin alo muaka vaimim ro min sa te chu alo le saka alo peta a to ya chu a hlimin mak ati em boka a unena chuan ko hi min lo lem ni ti ina zota emai chuan oni e kanaw fel tang mai hi arila tam to don lutuka chu wangin ai tur kalo le sa ni ti in lim takin alo changa laya chuan annu faza chuan in lampan chuan an hong ta a inan thlen chuan emai le anu chuan e turte an siam duna ti chuan awe khatna tan zanria chu an chungwa in lim takin angkil ho ve ta a emai chu tuna chuan fanu fel tak mai alo ni ve zel to ni tuna chuan emai chuan thorim na telawa hausak tum chu thil tha ani lawani ti chiang takin a she to a chu wang chuan mi Thatchhia ni atum le to ngai lawa ama kha chuan engma thok lawa mi hausa tak ni chakin du thu asam fo thina tuna ero chuan ama thorim na ra nge ya an khuwa chuan dolian tak mai hon achak le to joka chumi duradan chuan ama chuan a thei tu bin na a thok zela ni tin anu chu bazara thil azur pui thina tlailama chuan sikul ti akal vele thin boka hun ola ani ngai reng lawa ma se chaw viau thin ma se anu ne ro ahlim em do thung si ni an khomi te po chuan emai nuna danglam na na sadak mai lo thleng chu an hmu mai lawa ama emai a Thatchhia mawanga lo noi za then tu te chuan tuna chuan emai chu a daima ke mawang te a thorim mawang te le anu amanga mawang te chuan an lo fakin an lo ngai sang em tu ni nule ba te po chuan an fa te na chuan thorim na te lawa hausak tum hi thil dikle tha ani ngai lawa nun hlim na tak po a thlen the ngai lawa ke mani thorim ra nge changa kan thil nei te hi chu a hlu in nun hlim na le ha chul na min pe thina ni ti in an shil fo thina ni